Washington Mizo News thlirtu zawng zawng te Thanksgiving chibai vek ule. November ni 24 2011 chanchin thar a puangtu Zochhuanmawi Chawngthu White House Coronavirus Response Coordinator Jeff Zients chuan thawhṭanni khan USA chuan Covid vaccine booster shots, naupang vaccine leh Covid damdawi te neih ṭhat tawk avangin economy tih khaih laka lockdown neih a ṭul loh thu a sawi. Transportation Secretary Pete Buttigieg chuan domestic flight a chuang turin vaccine lak ngei tur a ni tih dan siam a tum rih loh thu a sawi bawk a. Thlasikah Covid a hluar rin ni mah se, America mipui 74 chuan vaccine vangin nunphung pangngaia awm tawhah an inngai. Thla hnih kal ta khan Denmark chuan Covid vanga dan siamte hlip vekin nunphung pangngai takin an awm a, United Kingdom pawhin July thla khan Freedom Day tiin an inthlah zalen a, an lawm a nih kha. Mahse tunah chuan Europe ram tam takah Covid case a pun nasat avangin lockdown te nei lehin tihluihna in vaccine te inchiutir dan te siam a ni. Denmark chuan nimin atang khan restaurants leh bar velah vaccine an la vaccine an la emaw test negative tih proof na nei lo chu luh phal a ni tawh lo va, Austria pawhin chutiang bawkin dan an siam thar a, Iceland chuan mask mask vuah leh social social distancing an ti tha leh a ni. Europe ram hmun hrang hrangah heng inkhuahkhirhna duh lo tuten kawng an lo zawh bawk a, UK erawh chuan Covid restriction engmah dah kir leh Tumna a nei lo. Tunlai kan hun tawngah rilru hriselna hi a pawimawh a ni tih kan hre theuh awm e. Social media hi a bik takin naupang tan rilru leh taksa ah a tha lo zawngin nghawng a neih nasat em avangin mithiamten ngun takin an en thli thlai reng a. Kum 2019 atang khan Instagram hi a bik takin hmeichhe tleirawl tan a hlauhawmin tu rang a ni tih Facebook-in zirchianna an neih atangin an hmu chhuak tawh a. UK-a tleirawl 13% chuan Instagram vangin mahni intihhlum duhna rilru an pu niin an sawi. Harvard University-a mithiam rualin puitling 504 dawn te hmanga zirchianna an neihnaah kum 56 bawr vel zingah 9% chu social media hman nasat avangin an rilru hriselna a tlahniam nasain depression sign nei an tam bawk. Zirchian zelnaah chuan social media awm tam lutuk hi naupang zingah thluak lam thanlenna a tichhia a, middle age zingah phei chuan depression nei an tam phah hle a, TikTok leh Snapchat hmang thin puitlingte zingah depression nei an tam lehzual a ni. Mahni kum mil lo social media platform hmangte hi An khua a har a, an hlim tak tak thei thin lo a. He zirchianna hotu ber Professor Roy Perlis-in NBC News a hrilh dan chuan puitling 504 zinga thenkhat chu depression pumpelh duh vanga social media hmang an nih rin an nih a rin thu a sawi bawk. Gas man tih hniam theih beiseiin President Joe Biden chuan US Reserve Oil atanga barrel million 50 la chhuak turin thu a chhuah a, Middle East a awm OPEC Plus ho oil pump chhuak oil pump chhuak tam tura President Joe Biden-a'n a ngenna chu an hnial fithla hmiah a, chuvangin mithiam ten US in reserve oil a lak chhuah avangin gas man a hniam phah an ring lem lo a ni. USA ah kum sarih chhunga gas man to lai ber a ni a, California ah phei chuan gallon khatah dollar li leh cent 84 a nihna te a awm a, chawh rualin ram pumpuiah gallon khatah dollar thum leh cent 41 a ni. Pandemic chhung hian ei leh bar man a to chak hle a. Bureau of Labor Statistics report-ah chuan September atanga October thla chhungin 1% in thil man a to chho a, nikum nena tehkhin chuan 5 leh point pali in a to a ni. Ei leh in leh inchhung mamawh man te 2022 tir lamah 8% velin a to dawn a, nakum kum chanve tawp lamah chuan 4% velin a ta thla ang, a ti. Cereals leh breakfast ei tur siamtu company General Mills chuan a customer te hnenah January thlalai hawl velah thil man a to chhoh tur thu sawiin kar kalta khan lehkha a thawn chhuak tawh a. General Mills in a siam kan hriat lar te chu Progresso, Yoplait, Fruit Roll-Ups, Betty Crocker, Pillsbury, Cheerios, Cinnamon Toast Crunch, Trix te leh a dang te an ni a. Thil thenkhat chu kum thar tirah 20% in a to chho dawrh dawn a. Tyson, Kraft, Heinz, Procter and Gamble, Kimberly-Clark te pawhin thil man an tih to tur thu an puang vek tawh a ni. Dollar Tree cheng khat dawr kan tih mai pawh a hming a pu zo dawn ta lo. Kum kum thar tir lama an thil zawrh tam zawk chu dollar khat atanga dollar khat leh cent 25 ah a kai chhoh vek tur thu nimin khan a puang a. Dollar Tree hian kum 35 chhung chu a hming pu zo takin engkim dollar khatin a zuar thin a. Tuna thil man a san nachhan hi tunlaia inflation vang ni lovin Wall Street lamin an nawrna avangin Kum tlemte kal ta chang khan dollar khat man aia to thil an zuar tan tawh a, nakinah chuan dollar khat leh cent 50, dollar thum leh dollar nga man zawi zawia an zawrh tel tur thu a sawi bawk. USA ah chuan naktuk hi Thanksgiving a ni a, pandemic hnuah ram chhunga zin vei vak tam ni ber tur niin vawiin leh Sunday inkarah mi million 20 in security checkpoints paltlang turin Transportation Security Administration chuan a ring a, Triple A chuan kuminah mi mi million 53.4 Thanksgiving hmanga zin chhuak awm turin a sawi a ni. Nikum aiin mi million 6.4 in an tam dawn tihna a ni. Zin tur zingah million 48.3 chu motor-a zin tur an ni a, million 4.2 thlawhna in an zin dawn a ni. A tam zawk chu motor a zin tur an nia, gas man a to em avangin motor hawh man pawh kum dang aiin 75 in a san tur thu a sawi bawk. Thanksgiving ni ah dawr tam tak an khar dawn avangin hnathawktu tam tak te chu chhungkua in Thanksgiving ni an hmang thei dawn a, mahse Black Friday atan inbuatsaih a tul avangin Hnathawktu zawng zawng an chawl thei dawn lo. Target chuan Thanksgiving ni-ah dawr an hawn tawh ngai loh tur thu a chhuah a, Walmart, Best Buy leh Dick's Sporting Goods te pawhin an khar dawn a, mahse kum danga an tih zui zel tur thu erawh an sawi lo. Costco leh Home Depot te chuan Thanksgiving ni-ah kum tam tak kal ta atang khan an inhawng tawh ngai lo a ni. Thanksgiving sawi chuan Black Friday sawi tel loh theih loh a nia. Tunkum Black Friday a bazar tum te tan thil lei tur man hla ber 10 CNN in a tarlan te chu heng te hi an ni. Pakhatna chuan Jabra Elite Active 75T Earbuds Amazon ah dollar 79 leh cent 99 ni thin chu dollar 99 leh cent 99 in a lei thei a. Pahnihna chuan Apple AirPods Pro Walmart ah dollar 249 ni thin kha dollar 159 in a lei theih bawk a. Pathumna chuan Ring Video Doorbell Amazon ah dollar 59 leh cent 99 ni thin kha dollar 41 leh cent 99 in a lei theih dawn bawk a. Palina chuan Fitbit Inspire 2 Amazon ah dollar 99 leh cent 95 ni thin chu Dollar 59 leh cent 95 in a lei theih bawk. Pangana ah chuan The Dash Air Fryer Target ah dollar 59 leh cent 99 a an zawrh thin chu dollar 39 leh cent 99 in a lei theih. Parukna chuan Apple Watch SE Amazon ah dollar 20 dollar 274 ni thin kha dollar 219 leh cent 99 in an zuar mek bawk a ni. Pasarihna chuan Dyson V10 Animal Cordless Vacuum Cleaner Walmart ah dollar 499 leh cent 99 ni thin kha dollar 399 leh cent 99 in a lei theih bawk. Pariatna chuan Xbox Game Pass Xbox dot com ah thla thum atan PC membership fee dollar 300 dollar 30 ni thin kha dollar khat a ni ang. Pakuana Kitchen Aid 5 Quart Professional Stand Mixer Target ah dollar 429 leh cent 99 ni thin kha dollar 219 leh cent 90 in a lei thei ang. Sawmna Cricut Maker Amazon ah dollar 369 leh cent 99 ni thin kha coupon nen dollar 226 in a lei thei ang. Black Friday bazar tum zawng zawng te duhsakna sang ber kan hlan a che u. Awle, heti zawng hi tun tuma chanchin thar kan puan theih chu nia, thlirtu zawng zawng te Thanksgiving hman nuam vek ule.